Tun tuma kan thupui tur hi thlarau lama inpumkhatna tih a ni dawn a ni. Kan Lal Isua hian sermon lar deuh mai a nei a, chu chu tlang chunga thusawi kan tih Sermon on the Mount tih kha a ni a. Tawngtaina ropui deuh hi nei bawk a, chu chu Johana bung sawm pasarihna kha a ni a. Kan Bible hman tlang lawn berah hian Puithiam Lal tawngtaina tiin a indah a nalh hle mai a, lehlin thar lamah khan Isua tawngtaina tiin an dah a, ka ui ang reng khawp mai a, Puithiam Lal tawngtaina tih kha a nalh hle in ka hria, mawi hle in ka hria a. He tawngtaina hi a ropui hle a, zir tham chhiar tham a ni a, kan sawi tur ber a ni lem lo a, amaherawhchu a tawngtaina point khat Pawimawh ber mai leh a dil ber mai, pa a dil ber mai chu Kohhrante inpumkhatna a ni. Heng min pekte i khawngaihna min pekte leh an thu avanga kei mila ring turte hi an za pumkhat an nihna turin ka rawn dil a. Keini, pa leh amah, pumkhat kan nih ang bawk hian anni chu pumkhat an nihna turin ka dil e, a ti a. Chu chu Isua'n Kraws a hmachhawn hmaa a zirtirte leh kohhran la awm zel turte Pa hnena a dil sak a ni, inpumkhatna. Chu chu kum 2025 kalta bawr vel khan a ni a, kum 2000 kalta khan Isua tawngtai hnu lawkah E, a thi a tho leh a thihna hneihin vana a chho a. A zirtirten la dam lai la laiin Korinth khuaah chuan an lo, e, thu hetiang hian an lo nei a, Kei Paula pawl, kei Apollova pawl, kei Kifa pawl, kei Krista pawl tiin an lo inthen darh hlawm a. Isua tawngtaina hi, e, tam takin thleng dik mah se mihring kan ni miau a, kan lo inthen darh a ni. Tin, Rom khuahmite hnena lehkha thawn kan en phei chuan Jentail te leh Juda te an lo in awp a ti khan an lo in lungrual lo khawp mai a, i tirhkoh Paulan a chal rem te a ngai a, kan hre theuh a. Tin, kum kum 300 a vei hnu phei chuan Isua tawngtai hnu kum 300 a vei hnu phei chuan North Africa tuna Tunisia bawr velah khuan i Catholic huapzo kohhran atanga Peng deuh Donatist ho leh Catholic ho kha inbei chiam mai a, tharum te inthawh a, mi za fe an thi a ni. Isua tawngtai hnu kum 1000 a ral phei chuan politics te rawn lut a, nationalism kan tih hnam bik chawimawina te, tin theology pawh inang lo chi tam tak a awm a. Kum 1200 vel bawl a ral phei chuan a tawngtai atang khan khawchhak leh khawthlang inthenna, kohhran inthenna kan tih East, West Schism kan tih tak mai kha East lampangah khawchhak lamah Orthodox ho an awm a, anni chu Greek tawng hmang, tin khawthlang kan tih West lamah khan Rome influence Latin tawng hmang khami Catholic kaltluang ho kha an indo chiam a ti tawh mai ang. Tin tharum thawhna pawh nasa khawp mai. Latin hmang ho an thah chiam Massacre of Latins an tih ah phei kha chuan a sing biin an thi tawh a ni. Hun a kal zel a, nakinah phei chuan Sack of Constantinople an tia Catholic Crusader ho leh Orthodox ho inbeihna khan a sing biin nunna chan an awm ta hial a ni. Kum 1100 ral phei chuan Protestant ho kan rawn lang a, Khi ta German Peasant Wars an tih ah phei chuan lo nei mi German mi a nuaih biin an thi tan ta. A hnuah phei chuan Central Europe ah kum 30 chhung indona 30 Years War an tih 30 Years War an tih ah phei chuan million riat nuaih 80 in nunna an chan hial a ni. Ireland ramah phei chuan Protestant leh Catholic ho kha kum 300 vel a inhir ngho a. Tunah pawh khian a la phel ruak a ni. Catholic ho kawtthlerah Protestant ho an him lo va, Protestant ho kawtthlerah Catholic tleirawl an him lo. Chutiang tak chuanin Kohhran hi a lo insualin a lo inbei thin a. Tunlaiah pawh hian hei ram changkang zawk US te kan en phei chuan a eng ber hi nge awih tur hriat a har a ni. Nationalism nen, hnam bik chawisahna nen, politics nen a kal hrang a, an inthen a ni. Tin, Mizoram te pawh en ila, hnam angin ka inthen lo, Ralte leh Sailo, tin, Chhim leh Hmar, engmah inngirngawna vak a awm lo. Kan society pawh then tu chu denomination te a ni. Delhi Mizo te ngeiah pawh hian i tlema inenhranna awm deuh chu denomination hi a ni fo a ni. Chuvangin tuna kan thupui tur thlarau lama inpumkhatna hi kan zir thar leh a ngai nasa hle a. Kan zir dan tur hi point thum ang velin rawn chhawp ka tum a, khawvelin a mamawh a, Mizoramin a mamawh a, Delhi-a Mizoten kan mamawh a. A hmasa berin engvanga thlarau lama inpumkhat tur nge kan nih tih kan ngaihtuah ho ang a. A dawt lehah Kohhran thlarauva kan inpumkhat dan ril tak zir ho leh kan tum anga tawi tein tin a tawpah Kohhran member tin ten thlarau lama inpumkhatna lamah engtin nge ke kan pen ang kan tih tur te kan sawi dawn nia. Engvangin nge thlarau lama inpumkhat thlarau lama inpumkhat tur nge kan nih thlarauva kan inpumkhat dan ril tak tin ke kan pen dan tur tiang chuan Thu point thumin kan ngaihtuah ho dawn nia. Ka tawngtai lo meng a, a tawpah sermon zawh hian kan tawngtai dawn nia. Kan beihrual thupui siamtuina kan innghahna tura a tih thu pakhat zawk kha kan tantuina rawn chhiar tawh a. A pakhat leh zawk Korin thawnkhat bung sawm pahnihna hi thui deuh hlekin kan chhiar ange. Korin thawnkhat bung 12 chang lina atang khan Tin, thil pek hrang hrang a awm a, thlarau erawh chu hmun khat a ni. Rawngbâwl dan hrang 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 pawh a awm a, nimahsela Lalpa chu hmun khat a ni. Hnathawh dan hrang hrang pawh a awm a, Pathian erawh chu hmun khat a ni. Mi zawng zawnga engkim thawktu chu, nimahsela sawt tlanna turin thlarau hriattirna chu mitin hnenah Pek theuh a ni. Mi pakhat hnenah thlarauah chuan finna thu pek a ni a, mi dang hnenah chuan thlarau vek thu chuan hriatna thu pek a ni a. Tin, mi dang hnenah chu thlarau vekah chuan rinna pek a ni a, mi dang hnenah thlarau hmun khatah chuan tihdam theihna thil pek te pek a ni a, mi dang hnenah Thil mak tih theihna te pek a ni a, mi dang hnenah thu hrilh theihna pek a ni a, mi dang hnenah thlarau te hriat dik theihna pek a ni a, tin mi dang hnenah tawng chi hrang hranga thu sawi theihna pek a ni a, mi dang hnenah tawng hriat loh te hrilhfiah theihna pek a ni si a. Nimahsela, chung zawng zawng chu thlarau hmun khat vek chuan mitin hnenah a duang zel a sem theuhin a thawk thin. Taksa hi pumkhat a ni a, Peng tam tak a nei a, taksa peng zawng zawng chu tam mah sela taksa pumkhat a ni si a. Krista chu chutiang bawk chu a ni. Kan zaiin Juda te emaw Grik te emaw, bawi emaw bawi lo emaw, taksa pumkhata awm turin thlarau pakhat chauhah baptis-in kan awm theuh si a. Thlarau pakhat chauh Min intir theuh bawk a, taksa hi peng khat chauh a ni si lova, peng tam tak a ni zawk. Kan chhiar kan deuh mai anga chang 21 na lai thu hlawm teh kha hnih hnihna thla thlengin, Tin mit hian kut hnenah engah mah ka duh lova che a ti thei lo. Lu pawh hian kepa te hnenah engah mah ka duh lova che u A ti bawk hek lo. A ni, chuti a hnekin taksa peng chak awm lo zawk a lang te hi an pawimawh zawk em em a ni. Tichuan, taksa peng chawimawi tlak loh zawka kan ruat thin te hi chung nge chu kan chawimawi nasa zawk thin. Chutichuan, kan peng mawi lo te hian mawina nasa zawk an hmu thin. A thu Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Le kan sawi tawh ang khan i hlawm thum angin thlarau lama inpumkhatna tih hi kan ngaihtuah anga hmasa berah thlarau lama engvanga thlarau lama inpumkhat tur nge kan nih tih hi chhan han tum ta ila. Tum khat chu kan tleirawl lai hian mission vengah hian kan awm a, i rukru an rawn tir rawn au vak mai a, theih patawpin kan tlan a, I kan tleirawl thazat lai ni bawk a, kan tlan chak khawp mai a, an tlan fia fia mai a. Amaherawh chu kan um kha tu nge pawh kan hre lo a, eng nge ruk pawh kan hre lo va, i eng kawr nge hak pawh kan hre lo a, a ruk ruk pawh kha hmui la kan tlan chak sia kan tlan pel fua fua awm e. I chuvangin chhan awm lova thil tih kha a ho ang reng khawp mai, kan um hlawhtling lova, e ruk ruk pawh chu kan man lem lo a ni. E awmze nei lo khan kan tlan chiam mai a. Thlarau lama inpumkhatna tih pawh hi a chhan leh vang, e man chian lova um viau kha I hlawhchhamna te pawh a ni thei a, i engvang chian nge thlarau inpumkhat tur kan nih tih lai tak mai kha pawimawh hle a. Heti hian tawi tein sawi ta ila, thlarauva inpumkhat tur kan nih chhan chu Isua tawngtaina khan a lang a, kan Pathian hi Pathian inpumkhat a ni. Kan Pathianah hian minung pathum, Pa, Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a. A mawi em em a, hei Doctrine of Trinity intia tam takin kan hmanna chu Oneness ring te, kan unaute hnial nan te kan hmang a. Amaherawhchu Doctrine of Trinity te hi, Trinity kan tih te hi i kan Kohhran pa ten Pathian ropui nan, Pathian mawi kan tih em em nana an lo dah chhuah a ni. Chutichuan minung pathum si kha pumkhat a ni a, an inchawi mawi tawn a, thu ber an awm lo va, chungnung ber an awm lo va, anmahni hnuaiah theuh a intulut a ni. Fapa chuan thi khawp hialin Pa thu a zawm a. Thlarau Thianghlim chuan Fapa a kai tho va, a chanchin hriattir hi tum ber a ni. Chutichuan Pa chuan Fapa tuar chhuak thak chu chawimawina pe thuneihna zawng zawng a pe tih Bible-ah kan hmu. Chutichuan an inchawimawi tawn a, anmahni hnuaiah theuh khan a inti lut tawn a, mawi em emin inpumkhat i kan hmu a, chu chu Pathian a ni. A kohhrante inpumkhat ve thei a min siam leh inpumkhat ve tura min siam hi Pathianin malsawmna ropui tak, thil mawi tak siam ve tura amah ang thei a min siamna malsawmna a ni a, chuvang chuan inpumkhat tur kan ni. By design, a design in a tir atanga tum reng a ni a, inpumkhat tura siam kan ni kohhrante hi. Chuvang chuan inpumkhat hi Pathian anna thil ropui tak, thil mawi tak a ni tih hriain kan um tur a ni. Kan um ber hre lem lo a, lo tlan vak hi a awm thei a. Entir nan engvai nge hmangaih mite hmangaih tur kan ni, engvai nge Pathian hmangaih tur kan ni kan tih chuan chhan bulpui ber chu kan Pathian hi hmangaih Pathian a ni. Engvai nge dikna kan ngaihna tang Pathian hi Pathian dik a ni. Chu chu ni mai. Pathian hi inpumkhat ropui lutuk a ni a. I Pathian nihna ropui tak Kan an theihna ropui tak chu inpumkhat hi a lo ni ta a ni. Le tikhan khati lampang chu kalsan ta ila, a pahnihnaah chuan Kohhran thlarauva inpumkhat kan nih dan ril hi zir nawn leh tha hle in a hriat a. Mathaia lamah khanin Isua leh Petera te zirtirte inbiaknaah khanin Isua thusawi kan hre vek awm e. Petera kha Hetiang hian a bia, He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho ang a, mithi kulh kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo vang, a ti a. Tin, hmun dangah Isua hian, Kei hi a sira lungphum ka ni, corner stone, hetia i kohhran chu a rem a rem chhoh a lo ni ta a ni. I enge hei in sa te kan hmu fo ang a, lei rawhchan te, brick te a remin an rem a ti khan in mawi tak a lo chhuak thin a. Chutiang ang chuan I a ringtute, Isua ringtute kal khawm ina an siam kha thlarauah chuan kohhran kan tih chu a lo ni ta a ni. Ropui khawp mai chutiang taka inpumkhat, inkam ki vek i rual taka rem tur kan lo ni ta a. Tin, Korinah hian Paula ve thungin, amah kha Isua sawi a nia, Paula ve thungin taksa peng hrang hrang angin min sawi leh ta a. I taksa peng hrang hrang hi hna a inthawhsak theuh a, tuman i te bik, i tangkai lo bik, An ti lo tikhan rual khai takin an kal thin a, kha kha Korin thawnkhat bung sawm pawn hi kan hmuh hi ni leh ta a. Johana sawi phei chu ropui tawh khawp mai thupuanah hian hmangaih Johana khan Jerusalem thara kohhran famkim kha a thla a han hmu zuai a, e Pathianin inlarna a hmuh tir khan Jerusalem tharah khanin an hawi vela bung 21 bawr velah khan a awm a. Biakin a hmu zo ta tlat lo mai ni. Chutah chuan biakin reng reng ka hmu zo lo a ti. Lalpa Pathian engkim ti thei leh Beram no chu an biakin a ni si a, a ti. Thlarauah chuan nakinah chuan biakin ah ka inkhawm tawh dawn lo a, hei physical thil te space leh hemi mass ah engkim matter vel hi min phuar tawh dawn lo a, nakinah chuan a Isua kha ka inkhawmna hmun a ni tawh dawn a, ka inzawm vek dawn a ni. Mawi dawn khawp mai. Chumi inrem chho i mawi lutuk tur chu tunah kan lei taksa hian a hrethiam pha lo a, engtin nge awm dawn pawh a hre lo va, biakin a inkhawm tawh loin a Isua khan ka inkhawm tawh dawn a ni. Tuna kan rilru put i lei lei rilru kim lo hian i a pawh tak tak thei dawn lo a, mahse a ropui dawn a ni tih kha a hriat a ni. Chutiang tak mai chuan thlarauah hian kohhran te hi ril tak maiin pumkhat kan lo ni ni. Le hetah hian hriat tur pahnih vel han sawi ta ila, ka ngaih pawimawh ve deuh pahnih vel tah hian a rawn lang a, ngaih pawimawh tam tak kan nei ang a. Pakhatnaah chuan tunlai kan infuihna thin hi a tisa chuan tha khawp mai, chu chu Kohhranah inhmang rawh, Kohhranah tel rawh tih hi tha khawp mai. Mahse thlarauah chuan a lo tawk hauh lo mai. Thlarauah chuan Kohhran ni rawh tih inzirtir a ngai tawh a ni. Go to church ni lovin Be the church. Delhi ah i zuk awm dawn a, hei Mizoram tangin i chhuk dawn a han maw, Manipur atangin emaw, Haflong atangin emaw, Kohhranah te lo zuk tel tam la lo lo. zuk inhmang tam rawh tih hi tisa tak chuan a dik thlap. Thlarauah chuan Delhi-a zuk chhuk la Kohhran zuk ni rawh. Kohhran lungphuma emaw lungrem chho a i a brick pakhat zuk ni ve rawh. Taksa peng khat zuk ni ve rawh tia kan inzirtir hi a hun tawh tak zet a, i chu chu Be the Church, Kohhran ni rawh tih hi kan inzirtirna tur hetlai atanga rawn lian rawn lang lian tak a ni a, a nih a nih tur a lo ni. Leh a dawt lehah chuan hei tunlai chuan kan culture hi a ni la mawi duh culture ka ti ve a, a thlalak te hi kan han post nasa thei khawp a, hei media lamah kan awm a, a thlalak buaipui reng reng inkhawm te pawh tin mi hrim hrim mai hi Instagram, Facebook, khawi khawi emaw social media te thlalak post a thlalak dan lar ber pawh selfie a ni a ti hian a then inkhawm ban puan nen a then an ei tur tui a mawi hi kan tum vek mai a ni. Hetlai tanga rawn lang chiang em em chu chatuan mawina i mawi ber theihna tur chu Kohhrana tel hi ni. Kan sawi fiah ang. Taj Mahal khi kan en anga ropui khawp mai, hla tak tak atangin min en tur an rawn kal a, hei kum zali dawn a ni tawh a sakna hi en tur hian an lo a rawn zin zel a ti hian Mizoram tanga kan chhungte pawh Delhi an rawn zin chuan an tih chak ber chu Taj Mahal kal ni fo mai ni. Sailung var pakhat marble pakhat kawi teng tawng hi awm ta se a a ropui na ber chu Taj Mahal an siamna hian lo telh ve hlauh se a bang kilah khan lo hmang ve se a dam chhungin en tur khan a rawn zin luih luih tawh mai dawn ni. Keini pawh hi chatuana Isua Krista taksa kan tel chuan nichina i thupuana rawn lang kan sawi tawh ang khan Isua inrem chho, Isua taksa kan tel chuan chatuanin min en luai luai tawh mai dawn ni. Van mite khan an va mawi em an ti ang a. Tin, i mi hausa leh Lazara te khin thu atang khan hremhmun atang hian vanram hi lang a nih hmel a. Hremhmun atang te khan super model te, celebrities ho ten an rawn en ang a. A va han mawi em khitlaia Isua inrem chho hi an ti ang a, tah chuan kan lo tel ve khan. A brick pakhat kan lo nih ve khan kan mawina ber tur a nia, chatuan daih a ni bawk. Tunlai mawi duh culture hian mawi kan duh tak tak chuan Kohhran hi inrem ve tur a ni. Chu chu hetlaia rawn lang chu a ni. Marble sir a awm mai mai en tura zir hmun hran hrana tanga rawn zin khawm hi ka la hre lo. Amaherawhchu chu Taj Mahal a lo tel ve khan a mawi mai a ni. Chutiang chuan Kohhrana kan tel hi Chatuana kan mawina tur a lo ni tih kha hetlai atang hian a rawn lang a ni. Le mawi duh culture kan ni bawk a, mawi dan chu kohhran a lo tel mai kha a lo ni. Le a pathumna kal thla ta ila, kohhran member te hian thlarau lama inpumkhat nan hian engtin nge ke kan pen ang? Chi thum velin han sawi ta ila, nichina kan chhiat tawng khan Korin thawngkhat bung 12 atang khan a lang ruak ang a. Rawng inbawlsak tawn tur kan ni a, Isua taksa kan ni a, thawk ho tur kan ni a. Tin, hma kan sawn theih nan thlarau thil pek kan dawng vek a, chu chu kan chhiar zui zel phei chuan hmangaihna nena thawk tur kan ni. Hmangaihna kha pawimawh em em a, thlarau thil pek nasa lutukin dawng mah la, tawng chitin rengin vantirhkoh te tawng ten thu sawi thiam mah la, rinna tlangsawn theihna hial khawp pawh nei mah la, i Hmangaihna i nei si lo chuan engmah ni lo, a ti a. Khami a dawn leh a tel kha la tawk lo a, hmangaihna nena i hnathawh kha pawm pawimawh ta hle a ni. Le Kohhran ten member tin tena hma kan lak theihna hmasa ber chu inpawm tawn. Hemi Kohhran hi nichinah kan chhiar tawh a, Greek mi te, Awza mi te, Zentel te tin thil pek pawh chi hrang hrang dawng i kan ni a. Chuvang chuanin hei Unity in Diversity kan tih, University tih rawn chhuahna hi nia, Kohhran hi University a ni. A awmzia chu inang lo tak tak kan kal khawm ang a, amaherawh chu pumkhat kan ni si ang. Pawimawh deuh chu tunlai hian Unity hemi Kohhrana inpumkhatna kan tih tak mai hi Uniformity, inan tlanna maw an ti fo mai a, inang chauh kan inpawm a, tin inang vek te kan tum a, inang turin kan innawr vak vak a ti khan i hei hi Pathian tum a ni lo. Pathianin hetah thu a kan hmu a, inang lo tak tak te kalkhawm inpumkhat si turin min siam a ni. Tin hei denomination te pawh a sing tel a awm a, Denomination pakhat vek kan nih hi i a tul kher lo. Tin, denomination hrang hrang te pawh Pathian min hmanna zawn a neng hei kan Catholic unaute zirna lamah khawvel hmun pumpuiah hian i a top hi ni ringawt mai ni. Mizorama school tha ber enge Catholic school i Delhi-a college tha ber enge Catholic college kha kha ni leh mai a tikhan hmanna chi hrang hrang hi min nei ang. I kha kha inpawm tawn hi pawimawh ta em em a ni. Tunlaiah i enge theology ah te inhnialna tam tak a awm a, ism, ist tih te a sa pawh hi inhman bawk a, a inhnial luih luih mai a, i tin a inkhawm hrang zung zung bawk a, inkhawm hranna tham hi ni lo thin in ka hriat tam tak te phei hi chu i inthlawr dan inang lo, baptisma inthlawr dan ing lo tih te a hun inang lo te a inkhawm hrang nghal zung zung mai a, khang tiang ni lo khan university a ni tih hria inpawm tawn hi i a hmasa berah i kan rilru suk thlek dan tur a ni a, tin engtikah mah Isua hian an in an vek theih nan tiin a tawngtai lo va, uniformity hi zawn zawn a ngai lo. A hahthlak mai mai. Chu ai chuan in ang lo pawh kalkhawma university nih hi kan tum tur a ni. Chu chu pakhatna ni ta se. A pahnih lehna chuan hmangaihna nen i Pathianin kan kuta thlarau thil pek min pek hi hman tur a ni. Kan chhan tlan nan. Hei, Tirhkoh Paula khan mihring taksa hi kohhran teh nan khan a hmang a. Tunlai phei chuanin Tirhkoh Paula khan science kan hre thuk leh tawh a. Hei, cell hi kan kan taksa thil te ber chu ni mai a. Cell awm dan hi lo mak khawp mai a, tihian cell hi rawn piang a, a rawn chhang a, pun a ngaih leh pung a, chuan a tih tur a tia, a tih tur a tih zawh a thi mai a. Tikhan a thar a rawn to leh mai ni. Amaherawhchu cell mahni hmasial deuh hi taksa hian a rawn awm thei ni. Chu chuan e a pung thur thur a, a a vak darh a, eitur tha tha nutrients kha a ei a, tin thil eitur te kha lo chhek khawm vel a chu chu angiogenesis an ti a. Cell mahni hmasial mahni I tan chaw chang mahai cell kha la awm ta, chu chu enge hming kan tih chuan cancer. Kohhranah pawh hian cancer a awm theih. Kohhran phel tawh dan ni chinah church history chem tlem kan sawi a, a phel tawhna zawng zawng hi chhut ila chutiang ang chi ho tih phel deuh vek chu ni. Kohhran hian cancer a awm thin. Chu chu kan tih tur pahnihna chu cancer nih loh entir nan Mahni dawn lampang thlarau i enge thil pek dawn lampang a ngaihsan vut a thil mi dang zawng hmuh hniam a mahni lansarhna chu zawn te hi cancer a ni lo pawn theology hre fuh bik emaw inti ism is tih vel a khitah European pa ngaihdan lo lak vung a chutiang zawk chu nia tia in hre tha bik Taka inngaihna a midang hmuh hniam rawih na tham khawpa man var pawm a intih te hi cancer a ni thei. Tina denomination zawng pawn mahni denomination chauh chhan lenna cancer angin lo bawk luau tumor te pawh kha denomination tumor te pawh a ni thei. Hei i Mizo hian tawngkam nalh deuh mai kan nei a, chhanmawh bawk tih hi tumor lehna ni awm tak hi nia linguist ka ni lo a ka hre chiah lo a rawn chhuahna hi chhanmawh bawk A lo nih thei a ni. A nih loh pawn eh a tlemin kan practice te lo inang lo va, a kan in hnim phum a maw, a thlawr dan a maw, a eng emaw in ang lo ah khanin mahni chauh lo kan lo in lak vung kha eh hre dik bik emaw kan intih kha i cancer a ni thei a. Chutiang chuan cancer awm thei dan chu kan ngaihtuah zel thiam awm e. Pawm loh chin erawh chu kan nei tur a ni. Kan kan thurin kan nei a, kan thurin kalh chin erawh chu kan hnawl thak ang. Amar chu khami kan thurin kalh si lova lo inthen zel kha cancer nihna a lu ni thei. Tin, rawngbawltute pawh kan fihlim lo. Langsar duhna te, ih khang tiang khan a ei tur tha tha lo ei duhna te Mizo tak hi chu kan fihlim zawk a. Sap ramah te chuan hei scam kan tih ang hi awm reng mai ni. Ah Charismatic Church Pastor sum lama hming chhe tawh te an va han tam em tiraw? Tumani hi an rawn in expose leh thin a ni khang tiang khan. Tin, keimahni na thlarau pa kan lo ngaih te pawh che chhe deuh deuh an lo awm a, kha kha cancer an lo ni. Chu chu cancer nih loh tur tih kha kan tih tur chu a ni. Cancer a nih thei a, amah chu hmangaihna nen, hmangaihna kan tih chu agape love, mi tana inhman ral raihna kha a ni a, kan ral raih chuan cancer kan ni lo tihna a ni. Hmangaihna zawn zelah Kan kal tur a ni le. Chu chu pahnihna ni se, he Kohhran member te tan lakna tur leh ke penna tur tawp berna chu thlarau thil pek hi hetah hian ninchena kan chhiar ang khan kan dawng vek a. Hei tunlai hian inhnialna a tam khawp mai a, sap ho chuan hman lutuk a theologian ho hi. Hetlai thlarau thil pek hi tunlaiah awm tawh lo an tia i a thuang khatah chu chu cessationist an tia hei a cease tawh maw thlarau thil pek hi a mak chin phei hi chu dawng tawh lo an tia conference te an nei a cessationist conference te a lehlamah an lo la vung lutuk a continuationist ho khan ah tunlai hian min pe a hetiang ang tawng hriat loh chang ve lo phei chu Christian pawn ni lo tih khawp khan an lo la vung ve leh a kha ti a inhnial a inhnial a kha kha tirhkoh pawla min zirtir tum hi ni lo a ni. Min zirtir tum chu intihsawt nan hianin thlarau hian eng emaw kan kut a dah vek a, chu chu kohhran tan hman mai tur a ni. Mosia kha Pathianin Aigupta ram atanga Israel fate hruai chhuak tura a tirh khan Mosia khan a demand a ngah khawp mai ti tawh mai ang. Engtin nge tunge i nih min lo ti ta se engtin nge ka sawi ang che tia Pathian khan awm ang min ti mai rawh tia chuan hnuah a ka thu hi an awi lovang engtin nge ka sawi veng a ti khan an lo awi si lo anga tia thil tih theihna ka pe dawn che lawm a tia Pathian khan zawhna a zawt a ni. Lalpa chuan a hnenah Genesis bungli chang khatah khan, I kuta mi kha eng nge ni? a ti a. A kutah khan a beram ven tiang a lo hum a Mosia khan. Mosia chhana chu tiang a ti a, chuan Lalpa khan leiah kha an han paih teh a ti a, leiah a paih a, rul a rawn chang ta a ni. Chuan chu tiang chuan thil mak tam tak a ti ta a, hnuah phei chuan kha tiang kha Pathian tiang a ni tawh, a inti tawh a, Mosia tiang pawh a inti tawh lo va. E, tuipui sen te vawt chat a, tin lung te vua tui an nghei khan tui te a rawn chhuak a, tin rul a chang khan Faro pawl te rul te a lem zo khang tiang khan thil mak tam tak a tiang hmang khan a ti a ni. Vawiinah pawh hian Pathianin min zawh chu Kohhran member tin te I kut a mi kha enge ni tih hi ni. I kut a mi kha enge ni lo ingaihtuah theuh ila. Kan kutah hian eng emaw ni awm a ni. A then chu talent te niang, a music lampang te ni thei, thu hril lampang te ni thei, nichina thlarau thil pek hrang hrang te pawh kha niang, tin thil mak te pawh niang, tihdam theihna te pawh niang, thil mak tih theihna te, hriat fiah bik thiamna riau te pawh niang, tin thil mak miah lo te pawh niang, thu hrilh thiamna a practice a practice ngai te, mi tanpui theihna tih te pawh kan hmu nichin khan, mi tanpui theihna tih te hi mak lem lo a ni. Tin, tawng thiamna tih te pawh a zir zir deuh phawt ngai, rinna tih te, tin mak lo tak te pawh niang kan kutah hian a awm ang, a then chu rorel thiamna tih te pawh kan hmu nichin khan administration lamah a mak kher hi dah lo a ni Thlarau Thianghlim hian. Estheri te phei chu pasal a ni, a dah ni kutah khan a pasal i a kheuh thiam avangin Israel fate an him a ni. Chutiang chuan dinhmun te pawh a niang, Mosia pawh kha dah mak vak lo, Beram vengna tiang a ni mai. Mak lo khawp mai Mosia kuta dah kha. Amaherawh chu mak zawk chu Pathian hian hmang tak taka a thil tih kha a ni. Pathian hman dan kha a ni mak zawk chu. Keini pawh kan kutah hian eng nge dah? A then chu administration lama tha deuh te, a then chu hna tlana tangkai deuh te, talent nei deuh te, a then chu i hna darkua atanga dar nga hnaina phuar ve lem loh tlema freedom te pawh a ni thei. A then chu i inzau deuh hlek te pawh kan lu a ni maithei. Bial inkhawm nana tha deuh, thian zaho chaw inkhawmna, Bible study na tan te tha deuh. A then chu eng khawl thil emaw, kohhran tana hman theih te pawh dah a ni maithei. Moses kha tiang mai mai a nia dah. I kut a awm kha enge ni? Chu kut a awm chu Pathian tan kan hman chuan Pathianin ropui takin hna a thawk thei a. Vawinia ka inngaihtuahna tur chu kan kutah hian Pathianin enge dah? Testimony sawi tur hi ka nei ve nual mai hmana he thu in min hneh tak tak lai hian ka kutah hian awm thlawt hi awmin ka hre lo va. I hun ruak ka neih chu kan in atanga kan office kalna Noida i sawmi DND kan office hi Noida a awm a, sawmi ka kal chhung vel saw hei hi kum 15 kal ta vel kha a ni a. I hemi hun ruak hi ka han pep tawp mai teng ka tia Pathian hnenah khan ka office Panna kawng leh ka haw kawng hi darkar hnih vel nge i tan ka pe e han tia mak deuh chu Pathian khan lo pawm ve tho mai. Tikhan khami chhung khanin i Pathian thu te philosophy te bu hri hrang hrang tiang ang i an record khawm hi sermon te ka khawn khawm a ka ngaithla thin a ka tan chuan theology kal college kha lo ni ve der mai ni. Chuta ka zir chhuah chu ka sawi chhuak ve hnem ta hle mai. Chhe deuh pawh hi Pathianin kan kut a awm hi peil maw a lo hmang thei zel a ni, mak khawp mai. Chutiang chuan vawiinah hian zawhna inzawt leh ta ila, I kut a mi kha eng nge ni? Then chu mak deuh a niang, then chu mak lo deuh te pawh a niang. A then chu kan identity, kan hna te pawh a niang, Mosia pawh a hna a ni, a kut a awm kha. I kut a awm kha Pathian tan pe la, Kohhran tan ropui takin a hmang thei a ni tih kha vena kan zir chhuah tur a nia, tunah i ngaihtuah theuh ila i a thu kan tih rik tak te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pa Pathian, nangmah ang theiin, nangmah anga inpumkhat theiin Kohhran mite, Kohhran riruang i lo design avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, he pawl ropui takah hian tel ve min phalsak avangin lawmthu kan hrilh bawk a che. Lalpa kan Pathian, keimahni kan in en chuan tling lo kan inti thin, mahse i thu chuan a mawi lo lai ber te, chak lo lai ber te hi ni tangkai ni mawi thin ni, a lo ti a Korinah kan va lawm em. Keini mi chak lo te te tan hian i kohhranah hian hmun a lo awm ve a ni. Amaherawhchu Lalpa tih tur kan nei a, i kohhran atan hian Lalpa kan kut a awm apiang hi lo thawh ve a, Lalpa thlarau lama ka inpumkhatna hi ke lo pen pui ve tur kan ni tih vawiinah kan hre chhuak leh a, min zirtir leh avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa tunah hian kut a awm kan nei vek mai, hengte hi I hmaah ka rawn hlan nawn leh a, khawngaih takin nangin lo pawmin i ram tan lo hmang leh ang che. I kohhran tana ding ve thei turin Lalpa kan rilru te rawn chawk tho thar leh ang che. Engkim i ropui nan ni se, chung zawng zawng Jehopa Isua Krista hming a rawn dil e. Amen.